Thlirtute chibai theuh ule. Tun tum chu Laltanpuia to chhawng hla phuah Lallianmawia pa chu a sak bawk. Zan tlaiah ka lo leng ang tih hi kan bih ho leh dawn a, a tawp thleng a min lo thlir sak turin ka han ngen hmasa cheu a ni. Rinpuia leh Lallianmawia kan sawi kawp thin ang thoin Lallianmawia leh Laltanpuia hi kan sawi kawp reng mai dawn a nih hi. Umm tunah chuan Lallianmawia pa chuan eh he hla Di Fuhte tih album a a sak hi kan ngaithla ang a, chang khat leh a thunawn ngaithlain kan sawi zui zeuh zeuh ang a, he hla a phuah chhan te pawh kan sawi kai bawk dawn a nia. Tichuan tunah chuan Lallianmawia Pachuau zai kan ngaithla ang. Zan tlaiah ka lo leng ang tih kha maw. Tun hi vawi khat ka tawn ngai ni mahse ngil ni i awm ve tawh lo ka duh ai sam ngei chu i lo ni. Vawikhat tal bia thu di i hrilh dun ang. Leng dang zawng te chu sira lo hnawl phawt la harsat na a awm hian ka ring lo. Keimah chauhi min hmangaih la aw bawihte. Tichuan run hmun kan leng thei ang. Umm a thiam khawp mai. Umm marawh chu Laltanpuia Tochhawng hi kan sawi tawh thin a, hei a hla thum rawn hman te hi tun hmaa kan rual u zawk tena an hman thin ang pawh a ni vak lo. Tawng tual leng anga kan ngaih tun hi vawi khat ka tawn na i ni tih te hi hla thu ah kan pawm chiah lo mai thei thenkhat chuan amaherawh chu heng tawng tual leng anga kan ngaih mai mai te hi ani chuan nalh deuh deuh in ihh a thluk a rawn siam a tikhan hla tha tak tak a rawn siam thiam kha kha. A talent riau mai ni chu tah chuanin a fak awm thin khawp mai a ih kan sawi kai hmain a hla thu awmzia kan sawi hmain he hla hi ramhlun nula pakhat tana phuah a ni tih kha lo hre tel phawt ta ila a tha awm e ih city bus a nih hma khan town bus ah khan an chuang a an chuan pui a kha nula kha a vawikhat hmuhna a ni a hmeltha viau a niang nge niang hmeltha a ti viau a niang te pawh ti dawn ila bus chhunga a duh thusam zawng zawng ti famkim tu leh a theihnghilh tawh loh tur a han hmu chu biahthu dil hlanpuiah a sawm leh ta mauh mai changkhatna khan maw. Ka sawi tawh thin hepa aw hepa han ti ngawt ila Pu Laltanpuia Tochhawng hi chu aw a tang mai a va ngaithiam thei tawng tawng tak em kha nula khan ngaihzawng dang a neih leh neih loh lam reng reng a dawn lo mi dang hrim hrim kha chu sirah hnawl tura a tih mai bakah aman a duh em em na lam a hmuh len em avang te pawh kha a ni maithei umm midang hnawl kha chu harsa a ngaihsak lo hmak mai a keimah chauh hi min hmangaih la a la ti tak deuh deuh a amah chauh a hmangaih a nih ngat chuanin ih anin a hmangaih bawk si kha chuan inneih loh theih loh ti mai ang inneih ngei ngei tur kawng kha a ni tih kha a hmu tlang ve chiang em em mai a ni umm kha kha chang khatna leh thunun ina tum chu ni deuh ber mai a kan ngaihthlak chhunzawm leh ang. Ka ngen che i sak hming min hrilh la ka hma ngaihna rinawm ka hlan ang che. Inrun lam tluangin hrilh a bawihte Zan tlaia inruna ka lo leng ang Leng dang zawng te chu sira lo hnawl phawt la harsat na a awm hian ka ring lo. Keimah chauhin hmangaih la aw Chang hnihna kha nula kha a vawikhat a tawnna kha a ni miau a a hming pawh kha lo la hre lo a ka ngen che i sak hming min hrilh rawh min hrilh la la ti a la ti chawp chauh mai kha lo la nia a hming hrilh turin a ngen a a hrilh a nih ngat chuanin a hmangaihna hlan mai a duh a an inawmna kha nula te inawmna pawh kha la hre lo tih a nih dawn chu an inawmna zawtin zanah rim nghal deuh rum rum mai kha a duh ta hial a ni chang hnihna chu tichuan Laltanpuia to chhung kha an inngaihtuah vang vang ang a ka mi lo mitthla mai mai danah chuan bus tukverh ah a dak voh voh ang nge niang kha nula kha a en tlawk tlawk mai dawn em niang tih te kha rilru a lo awm vel a ni ngaihthlak chhunzawm leng aw chang thumna. Nang ngei hi ka thai tur i lo nia nge. Leng dang zawng te chu si ra lo nawl phawt la harsat na a awm hian ka ring lo. Keimah chauhin in hmangaih la aw bawihte. Tichuan run hmun kan leng thei ang. Khatia thil dang dang a han ngaihtuah kual takah chuanin kha nula lo enkawl sei liantu a nu leh pa te kha tute tak niang maw hei a rilru a kal thuiin a ngaihtuahna a vak kual thui hle niin a rinawm tunhma khan khawiah tak lo awm thin ang che maw nangmah nge hi ka nupui tur chu i lo ni reng tak ang a te kha tih zawk te khan lo in a inngaihtuah vel a ni a khatiang ngaihtuah pah khan a khabe hmul te kha a zut heuh heuh mai thei ka mitthla danah chuan. Tikhan kan ngaithla zo leh ta a Changlina chu bus ah khan kha nula khan kha ramhlun nula khanin chuanpui eng nge thurualpui ang chi kha a nei em a nei angem aw tih te ka lo ngaihtuah mai mai a helai a hla thu atang hianin ihh i chin lai leng te hriat loh hianin tih vel te kha a rawn hmang ta a chutiang a nih avang chuan ih kalpui te kha nei em aw tih na te kha ka lo nei mai mai a chu pawh ni sela nei lo pawh ni sela a chhung hnai te hriat loh a inhmangaih tawnna lam inhmangaih tawnna lam biah thu sawipuiah a han sawm leh a motor tlan laiah chuan eng thu vak sawi ngaih sawi kha. a rem dawn si lo a khawi lai hmun emaw te pawh rilru chuan a dap ru deuh a ni mai thei mahse kha nula kha khatia hun an hman kha chuan a kalna turah emaw a haw na tur emaw ah khan a tlai phah dawn si a mahse enge hmangaihna thu inhrilh dun vanga tlai an nih tak a leh le dawt var hmanga phamar mai turin a beisei tak hial. Na hla kha ih a ni a eh a danglam ve hrim hrim a helai hi khati deuh zawng kha a hla chu a ni mai a han sawi leh hram ka chak thin chu an hun lai leh a hma lamah khan lengzem hla tam tak kan lo nei tawh thin a ih khang kan hla lo hriat tawh te kha a polite kan ti dawn nge ni ih famnal zo a hla te angah phei chuan. Nang ka luah che a rem loh chuan khiang awi zawk la mi tawnah te an ti a ni. Zaizap deuh tak khan tuna kan hla han bih ho tak ah hi chuan leng dang zawng te chu sirah lo hnawl phawt la han tih te, keimah chauh hi min hmangaih la han tih te chu a kal hmang kha a inang lo tak zet a ni. Amaherawhchu Laltanpuia Tochhawng hianin a duh dan leh ngaihdan kha huaisen takin mi tih dan lam thlir hauh loin a rawn au chhuah pui ta phawng mai a. Ih kha nula a bem chungchangah khanin a hlawhtling emaw hlawhtling lo emaw lam ni loin ih khatia ama ngaihdan leh duhdan anga hla rawn phuah chhuah kha a tisual lo a ni. A thianpa a laichin hnai ni bawk. Kawng tin renga a sangawi zawnpui Lallianmawia Pachuau in thiam leh run takin a rawn sa chhuak leh mai a le. Zofate zingah khatih hun lai khan thiam lo leh hre lo an awm hauh lo ang tih kha tih khawpin a lar a nih kha. Tun thlengin mite hla duh leh nalh tih a la ni zel a, Lallianmawia Pachuau hian a sa thiam a ti bawk a niang. Nem ten min chawi ang che tih video kan sawi tak ang khan cassette leh radio lamah a thun ve leh ta miah lo bawk a ni. He hla hi maw hei Lallianmawia Pachuau sak hi a ring leh ta tawp mai a ni. A satu Lallianmawia Pachuau lah hian a sa thiamin a music lah a hun lai phei chuan a aia changtlung leh nalh awm tawh chuang lo khawp a mawiin a tha mai bawk sia. A lar lutuk kha tlangval thenkhat hawk lak deuh chuanin lo kai lekin leng dang zawng te chu dar riatah haw tir la, harsatna a awm hian ka ring lo tih te khan an kaih leh sak a, a lar a ni tawp mai. Burma sumdawng pawhin Lallianmawia zai an play chuah chuah a, an sa thiam vek thin a nih kha. A tira kan sawi tak ang khan he hla a phuah chhan hi Ramhlun nula a ni a, he hla mai ni lo, min tuah rem thuai se tih kha, min tuah rem thuai se chun leh zuat an tih thla kha. Khami nen khan ama tana a phuah hi a ni a. An inhre pawh chho zel a kha kha nula te nen khan an inah pawh hian an leng fo a ni awm e. Pasal a neih hnu fe pawhin Laltanpuia Tochhawng te hian umm an thian hoin an va tlawh a nge D hla phuah thiam D_K a Dokam lo a te H Lalbiakmawia te nen khan an va leng tih hi hei an thlalak pawh hi an in kha a ni kha kha nula te in kha heta tang hianin an va ahh an inpawh chhunzawm viau a ni tih kha a hriat theih a ni Laltanpuia tho chawng hian bem thiamin hla tha leh lar em em mite duh ngawih ngawih hmanga a chhai hi a chhai thlu bik ta chiah lo. A ni maithei ni. Umm a hla dang kha ka hmangaih ka thian te tih hla a phuah leh a, a rawn amah ngeiin a rawn sa ta kha kha. Khatah khanin ka hmangaih ka thian te tih ah khan ih a rawn tel ta a ni. Ngaithla chin bang aw tawi te kha. Umm. Umm. Ram hnuna umm ah kha ram hlunah mai a tih tak kha a ni. Umm a hming kan sawi takai ta sa sa. Pi Mai hian heti lam hawi zawnga a hming tarlan hi a hreh viau thin a, a hming pum leh a pasal an awmna leh a hnathawh thin te chiang kawng takin kan sawi sak lo ang. Tin, a thlalak pawh tun hnaia mi chu kan dah chhuah sak lo mai dawn a ni. Pi Mai te inah hian tum hnih ka leng ka kal ve tawh a, heti lam hi sawi a duh lo a, media lama tarlan atan phei chuanin a hreh viau thin a, pangpar lamah emaw kan hna chungchangah emaw chuan min kawm ula pawi lo tih te a sawi thin avangin umm chiang lutukin kan sawi ta lo mai. A thlirtute pawhin min lo hrethiam mai teh u. Mahse nutaima leh fel incheng vawng tak leh rilru hrisel tak mi a ni tih erawh ka sawi hram duh. An ina ka kal lai tak hianin ehh an fapa pawl 12 A pa hlim hlawt kha nia, a nu hnenah bike lei a rawn ngen a rawn ngen a, Pi Mai chuanin heti hian a lo chhang a, Pathian zarah i bike man tur chu kan nei, mahse college ah in nge college ah in kal dawn a, in thian tam tak te chu inhlawh chawpin lehkha an zir dawn, Bike kan lei chuan bus chuan man tur pawh ui ngawih ngawih a lehkha zir te dinhmun leh puitlin tuma harsatna an paltlang dan te hi i hrethiam dawn lo a, tha takin lehkha zir zel mah ula nunphung zawk hi inhriat hmasak loh chuan hlawhtlin a har thin. Kan dam anga bike te chu leina khua la tlai lo. I thian tam zawk te nun leh dinhmun hrethiam turin bike lei rih loh a tha zawk tiin a fapa kha thu a lo hrilh nghal mawlh mawlh mai a. Tha ka tin nu ropui tak a nih zia ka hriat belh ta thung a, umm ka ka chhuang khawp mai. Kohhran leh khawtlanga a chet dan pawh ih kan sawi zui chiam lo ang. Amah avanga hla tha zet mai kan neih tak avang hianin Zofate hian kan hriat ve a phu si a, chutih rualin a inthup rei ta bawk a. Amah pawh hian min lo hriat thiam hram beisei chungin video kan han siam ve leh a ni a, min lo hrethiam tur a ngai ang. Kan duh tawk ang. Thlirtute chungah lawmthu ka sawi e, han tih deuh tawng mai hian kan la sawi loh pui kha sawi angin kan insawi te hi a ang ka ti riau thin a. Khatia ti nghal thuai loin video min lo thlir sak tute chungah ka lawm em em a ni. Umm bye bye ule. Video dang pawh min lo thlir sak leh zel dawn nia.